Awle, inzavaiin Isua hmingin chibai ka buk vek a che u. Hei tun tumah hian Pathian thu pawimawh em em mai kan zir ho dawn a. Kan tunlai khawvel hi han thlir ila, khawvel hian eng nge a thlir kan tih chuan Israel a thlir deuh thup mai a ni. Chutiang a nih avang chuan tun tumah hian Israel leh khawvel hun tawp inzawmna tih hmangin Pathian thu kan zir ho dawn a, changin kan titi anga, changin kan chhiar anga, changin kan en ho anga, chutiang chuanin hun hman ho kan tum dawn a. Kan tunlai khawvel hi han en ila, han thlir ila, khawvel hian Israel ram hi a thlir thup tih ila kan sawi sualin ka ring lo a ni. A chhan pawh khawvel tawpna nena inzawm tlat a ngaihna lian pui mai hi kan nei a. Pathian hianin Israel fate khu a rawn din thar leh ang a, anni chuanin an sual an sim ang a, a hmaa an lo hlawhchham tawhna ah khanin an rawn hlawhtling chho leng a tiin kan thlir deuh thup mai a, tichuan Jerusalem temple sak that te pawh ah kan ngaihven em em mai a ni. Chungte chu tun tumah hianin Bible atangin kan rawn sawi ho ang a, kan titi pah bawk dawn a ni. Israel ram leh khawvel tawpna hi sawi zawm dan chi hrang hrang a awm a, chungte chu in han en ho thuak thuak ila. Pakhatna chuan Israel ram independent leh tawpna hun tih hi han ni phawt sel a, kum sangat zakua 48 a Israel ram a lo din khan mi tam tak chuan khawvel tawp hnaih tawh zia chhinchhiahna sign lian takah an ngai a. Ezekiel bung 37 a ruhro rawn nung leh tur a sawi kha Israel te an ram dik tak nei a, independent sorkar an nihna hian a ti famkim niin an ngai a ni. Tichuan, a pahnihnaah Jerusalem Temple pathumna tih hi han en leh ta ila, mi tam tak chuan khawvel tawp hmain Jerusalem-ah Temple pathumna sak a ni leh dawn a, chutah chuan sakawlin thuthlung a rawn bawhchhia ang tiin an sawi a, Temple pathumna sak a nihna chuan tawpna nen inzawmna a nei niin an ngai a, tunah hian The Temple Institute te chuan Temple sak a nih leh nan hmanrua te pawh an theih chin chin an khawm nia sawi a ni a, mahse Helai temple sakna tur hmun hi tunah Muslim ho temple awmna a nih avangin Israel sorkarin status quo chumi awmzia chu khawih phal loah a puang a, phalna a pe thei lo thung a ni. A pathumnaah chuan Indopui, Armageddon, tih hi han en leh ta ila, mi tam tak chuan khawvel ram hrang hrang te hian Israel hi an do rawn ang a, chu chu Armageddon indona tiin an sawi a, Ezekiel bung 38 atanga 39 Gog leh Magog rawn lang kha Israel te beihna tur inziahna sawina an ngai a, chu chu Daniel hapta sawmsarihna a lo thleng tur niin an ngai bawk a ni. A palina chuan Rom bung 11 chang 26 ah Israel zawng zawng chhandamin an la awm ang a tih avangin khawvel tawp dawnah Juda ten Isua chu Messiah an la pawm vek dawn a, Israel mi zawng zawng chu chhandamin an awm vek ang tiin an sawi bawk thin a nih chu. A pangana chuan Mizo tam tak te chuanin Israel hnam bo Ben Manasseh, Manasseh thlah niingin an inngai a. He lam chu kan ngai ve tho a ngaih phei chu kan ram pianna hmun a nia, mahse kan ram hlun tur kha la nih rih loh avangin helai hi chhuahsan kha ngai ve hrim hrim ah kan ngai. Manasseh thlah kan ni tiin an insawi a, Heng avang hian Israel leh Mizo te chu thlahtu lamah pawh an chhui zawm ta a, mi tam tak Israel ramah an pem tawh a. Tun thlengin Mizo Israel rama pem hi mi sanga vel an tling tawh ang ang hriat a ni a, mahni lawk pawh khan Mizoram atangin mi 250 vel an pem thla tawh bawk a, kan thenawm hnai tak tak a mite pawh. Pem thla zingah an tel ve nghe nghe a ni. Tunah hian India ram pumah hian mi sangsarih vel bawr chhuk thlak pem leh hma bak la awm nia ngaih a ni bawk a ni. Hetiang hian khawvel mipui hrang hrang te hian Israel ram hi an thlir thup mai a, tawpna nen an inthlunzawm tir nasa hle a. Thenkhatin tisa taka inzawmna nei niin an lo inchhui lut ve bawk a, Engvain nge khawvel mipui mit zawng zawng deuh thaw hi Jerusalem lamah hianin a fuk thup ni ang le? A chhan hrang hrang a awm thei ang. A chhan tam tak zinga pakhat chiang em em chu Kristian makdaduai tam tak te hian hrilhlawkna atanga an zir chhuah beh chhanin Khawvel tawp dawnah chuan Israel ram khu khawvel ram hrang hrang hian do rawn tur anga an ngaih vang a ni. Tichuan, Armageddon indona a lo awm anga khawvel tawpna chuan a chhunzawm mai tur a ngaihna lian tak an nei a. Tun tum video ah hian Israel hnam kan chhui chiang anga hun tawpah Israel te hi a bikin Pathianin a la duhsak dawn em? tih te kan en ho anga, a thui lutuk dawn a nih chuan part one, part two, part three, part four thleng pawhin a tul dan anga zirin kan chhunzawm zel anga, kan ngaihdan leh hmuh dan te pawh comment lamah te kan sawi ho anga, chung atang te pawh chuan video siam leh zel dan tur te pawh kawng a inhawn zel beisei la a tha awm e. Kan tum ber tur chu thu dik tak zir chhuah a ni a. Chumi ni avang chuan ngaihdan, thlir dan, hmuh dan te pawh mihring te chuanin kan nei lawk thei vek a, kan nei sa hi kan nei sa kha a thiang vek a. Amaherawh chu thil dik tak, thu dik tak zir chhuak tur erawh chuan chu ngaihdan sa kan neih te chu kan dah that phal te pawh a ngai a. Chutiang a nih chauhin Pathian thu dik tak hi kan hrethiam thei chauh dawn a ni. A hmasain Israel rawn pian chhuah dan atangin bul i han tan phawt mai la. Vantirhkoh leh mihring insual hi kan hre tawh em? Thil thleng khat tak a nih ka ring a. Israel a rawn pian dawn hianin chutiang ang chu a thleng tlat mai a, hei hi khawvel history-ah vawikhat a thlen awm chhun te pawh a ni hial maithei a ni. Tlema bul thum deuh atangin han en ila. Kum BC Sangli velah khan Abrahama a awm a, ani chuan fapa Isaka a nei a, Isaka chuan fapa Jakoba a nei leh a. He Jakoba hi vantirhkoh nen an inbuan ta a ni. An story zawng zawng chu chipchiar taka sawi a ngai kher tawh lo vang a, kan hriatthiam zawk nan tlem azawng han sawi thuak thuak ta ila. Jakoba chuan a phirpui unau Esauva a nei a, Esaua chu a pian hmasak zawk hret avangin fa u zawk a nei a, fa u zawk a nih angin fa u zawk malsawmna chang tur a ni. Mahse a nau Jakoba chuan a pa chu bumin bumna hmangin fa u zawk malsawmna chu a chhuhsak ta a. Tichuan Esauva a u chu a thinrim em em mai a, a nau chu thah a tum ta a. Chu a thil tum chu Jakoban an hriat chuan a pu Labana hnenah a tlan chhe ta a. A pu Labana hnenah hianin nupui te a va nei a, kum 20 zet mai a va khawsa ta a ni. Tichuan, chutianga nupuite chhiahhlawh te leh ranrual tam tak a neih tawh hnu chuan Pathianin amahin tak tak a haw leh turin a ti ta a. Tichuan, Jakoba pawh chu amahin lam panin a haw leh ta a ni. Tichuan, hetia an han haw chiah hianin nichina kan sawi tak ang khanin ranrual tam tak leh chhiahhlawh tam tak a nei tawh a hausa tawh em em mai ni. Chutia a haw mek lai chuan a u Esauva'n sipai zali nen a lo hmuak tih chu a hre ta a. A hlau em em mai a. A u chunga thil a tihsual avang khan a u khan inphuba la la dawn tlat a hriatna kha a nei a. Chuvang chuanin a hlau em em mai ni. Tichuan a mang ang lutuk chu Pathian chhanchhuahna a dil ta ngat ngat mai a. Genesis bung 32, chang 22 atanga 24 kan chhiar chuan ti hian kan hmu a. Tin zanah chuan a thova a nupuite pahnih leh a bawinute pahnih leh. A fa 11 te chu a hruai a, Jabok lui kaiah chuan a kai ta a. Tichuan anni chu a hruai a, lui chu a kai tir a, a neih zawng zawng pawh a kai tir bawk a. Tin, Jakoba chu amah chauhin a awm ta a, tin mi pakhatin ani chu khawfing chah thlengin a buan a buan a, a ti a ni. Zankhua a an inbuan takah chuan Jakoba malpui chu vantirhkoh chuan a khawih pelh sak ta a. Chutia vantirhkohin a malpui ruh chuk tuah an khawih pelh chiah chuan Jakoba chuanin a buanpui pa chu Pathian vantirhkoh a ni tih kha a hrethiam ta a ni. A chelh nghet sauh sauh mai a, mal mi sawm hma loh chuan ka thlah lo ang che tiin a vuan tlat mai a ni. Tichuan Pathian vantirhkoh chuan tihian a zawt ta tu ngei hming a han ti a, ani chuan Jakob-a tiin a chhang a ni. Vantirhkoh chuanin tuna chinah i hming chu Jakob-a a ni tawh lo vang a, Israel-a an ti tawh zawk ang che, Pathian leh mihring i bei a, i hneh tawh si a, tiin a hming a thlaksak ta a ni. Hei hi Israel tih thumal lanna hmasa ber a ni a, Israel rawn pian chhuahnaah hian thlarau lam nun thuk tak tarlanin a awm tih kan hmu thiam thei awm e. Pathian nungchang tak tak hmuhna tel lova Israel nih ve ringawtna nen chuan a inpersan viau dawn a ni tih kha kan hrethiam thei nghal ang. A tirah chuan Israel tih chu mi pakhat hnenah chauh pek a ni a, chu chu Jakoba hnenah pek a ni. Bible hun lai chuan hming hian awmzia a nei hle thin a, hming chuan nungchang a tarlang zel a, hming leh nungchang a inzawm tlat tihna a nih chu. Jakoba tih awmzia chu bumtu tih emaw, ruk hmang tihna emaw a ni a. Esavan a nauin bumna hmangin fa u zawk malsawmna a chhuhsak tih a hriat chhuah khan a hmingah engtinge tih kha Jakob-a an vuah dik hle lovem ni tiin a sawi chhuak ta hial a nih kha. A hming leh a nungchang, a mizia a inkungkaih hle tih kha khalai tang khanin kan hmu thiam thei awm e. Jakob-a tih hming chuan a nungchang tha lo kha a tarlang chiang hle a, Vantirhkohin tungei hming a tih khan a hming a hre lo a ni miah lo a ni, a hming a hre vek a ni Vantirhkoh khan. Amaherawh chu Vantirhkoh khan a sual zia inpuan tir kha a duh tlat avangin a hming a sawi chhuah kher na turin tungei hming tiin a zawt. tih kan hriatthiam a pawimawh hle awm e. Tichuanin chutianga vantirhkohin a sual a puan tir ti mai teh ang aw, a nihna inpuang chhuak tur zawnga a hming an han zawh chiah chuanin kha fiahna ah khanin Jakob-a kha a pass ti ta ila kan sawi sual kher awm lo ve. A sual a simzia leh Pathian khawngaihna a innghah pumhlum zia chu a hming a sawi atang khan a tarlang a ni. Tichuan, Vantirhkoh chuan, I hming chu Jakob an ti tawh lo anga, Israel-a an ti tawh zawk ang, an tih chiah khan Jakob-a nungchang thar kha a hming thar khan a tarlang nghal a. Israel tih awmzia hi NKJV kan tih te, KJV leh Nelson Bible Dictionary tena an sawi dan chuan Pathian Lalfa Prince with God tihna a nei a. Chu chuan Jakoban sual a hnehna nun, a thlarau lam nun, mi piang thar a nihna kha a rawn tarlang a ni. Tawngkam dang chuan Jakoba chu vantirhkoh nen an inbuan takah chuan thlarau lamah Pathian fa, thlarau lam Israel a ni ta tihna a nih chu. Helaia Jakoba Israela a nih tak dan hi He zirlai kan zir chhunzawm zelna turah hian a pawimawh em em dawn a ni. Tuna kan hmuh taka chu Israel tih a rawn pian chhuahna kha tisa lampang kha a awm miah lo, thlarau lampang kha a rawn tarlang chiang em em a ni tih kha a rawn lang ta a nih chu. A sual a puan a, Pathian nena inzawmna tak tak, Pathiana innghah pumhlumna tak tak an neih chiah khan Israel tih a lo ni ta a ni. Israel tih chuan a piantharna, a thlarau lam nun kha a rawn tarlang a ni tih kha a hriat chian theih ta a nih chu. Tichuanin en ta zel ila, Israela chuan fa 12 a nei a, chungte chu Aigupta-ah ṭam avangin an khawsa a, an unau zinga pakhat chu Josefa a nih kha. Israel thlahte chu Aigupta-ah chuan an inthlah pung a, a hnuah sala chhawr luih an ni a. Mosia hun thlengin sal an awm ta a ni. Tichuan, Pathianin Mosia hnenah, Exodus bungli chang 22 ah, Tin, nangin Faro hnenah chuan, Lalpan, Israel hi ka fapa, ka fatir a ni e, tiin hrilh ang che, a ti a. Hetah hian Israel tih chu mimal sawina ni tawh lovin a hnam pumpui sawi nan Pathianin a rawn hmang ta tih kan hmu a ni. Israel tih chu mi pakhat atangin hnam pumpui sawina a in expand ta a nih chu. Israel tih rawn pian chhuahna chu thlarau lampang piantharna, Pathian hmuhna, Pathiana innghahna a ni a. Chu chu a tirah chuan mimal sawina a ni a, a hnu lamah erawh hnam pumpui sawina a lo ni ta. Tih lai te kha kan lo chhinchhiah kar dawn nia. Pathianin Jakoba nunah hnehna nun a beisei ang bawk khan he Israel hnam lakah pawh hian Jakoba nuna hnehna nun beisei ang chiah kha a beisei a, Israel hnam chu ka fapa, ka fatir tiin a sawi lawm lawm a ni. Hei hi kan lo chhinchhiah reng dawn nia. Tuna kan ngaihthlak tak kha kan chhinchhiah reng anga thuthlung thar lamah kan lut anga thuthlung thar lama kan luh hmain Israel tih chungchang kha tawite in han en chiang leh lawk teh ang. Tichuanin Israel chu Psalm 80 chang riatnaah Aigupta atanga grep hrui rawn lak tiin Israel chanchin a sawi a. Isaiah bung 41 chang riatah Israel chu ka chhiahhlawh ka thian Abrahama thlah tiin a sawi leh a. Isaiah bung 45 chang liah Israel chu ka thlan tiin a sawi bawk a. Tichuan, Isai bung 42 chang khatah ka chhiahhlawh ka chelh reng ka thlan ka rilruin a lawm em em a hi en teh u, a chungah ka thlarau ka dah ta, Zentel te hnena pek turin rorelna thu a lo chhuak ang tiin Israel chu ka chhiahhlawh tiin a sawi bawk a. Tichuan Isai bung 42 chang khat atanga chang thumah ka chhiahhlawh, ka chelh reng, ka thlan, ka rilruin a lawm em em a hi en teh u, a chungah ka thlarau ka dah ta. Zentel te hnena pek turin rorelna thu a lo chhuak ang. A au lovanga aw a chhuah hek lovanga Kawtthlerah a aw chu a hriat tir hek lovang. Luang sawp a ti tliak fithla lovanga lakhu pawh a ti mit lovang. Rorelna chu thu takin a la chhuak ang tiin Israel chungchang a sawi bawk a. Heng chang tuna Bible chang kan chhiar zawng zawng khanin Israel Literal Israel kan tih thisena inthlah chhawng Jakoba thlah te ho kha a sawina zel an ni tih kha kan lo chhinchhiah dawn nia. Tichuan Hosea bung 11 chang khatah Israel hnam chu a naupan lai ta tawh ka hmangaih a, Aigupta rama ta ka fapa tan ka ko chhuak a ni tiin Israel a hmangaih zia a sawi a. Israel chu ka fapa tiin a sawi nih chu. Mahsela hetih lai hian Israel hnam chuanin an hming hi an nun chhuahpui zo lo em em mai a, hnehna nun kha an nun chhuahpui lo nasa em em mai nih chu. Pathian Lal fapa angin an awm lo reng reng a, Pathian buana hnehtu pawh an ni hek lo. Hei Israel tih hi Pathian Lalfa tia lehlin a ni a, tin thenkhatah chuan Pathian buana hnehtu tih te pawh lehlin a ni tho a, kha an hming awmzia tak tak kha Israel hnam hianin an nun chhuahpui lo em em mai a ni. Chuvangin Pathian chuan Hosea bung 11 chang hniah koh an niin an hla sova Baal ho hnenah an inthawi zawk thin a, milem siam chawp te hnenah rimtui an hal a ni tiin a sawi nghe nghe a ni. An hming kha an nun chhuahpui lo lutuk a, koh an niin an hla sauh thin a ti a ni. Chutiang a nih avang chuan Pathian chuan ruahmanna dang a nei ta a, Pathianin a naupan lai atanga ka hmangaih ka fapa a tih Israel hnam chu thuthlung thar lampang kan thlir chuan Pathianin a hmangaih em em ni si a kha bawm hlauhawm tak ang mai hi an ni chho ta a ni. Awle thuthlung thar lamah New Testament lamah lut chho ta ila Hosea atanga chhiara kum zariat vel zet a liam ta tihah chuan hrilh lawk ang takin Isua chu Judai ram Bethlehem-ah Heroda hun laiin a lo piang ta a. Heroda chuan a lalthutthleng rawn chuhpui thei tura a ngaih avangin a sipaite chu Tir chhuakin Bethlehem khua leh a chhehvela naupang kum hnih hnuai zawng zawng mai chu a thah tir ta vek mai a. Hetiang thil a thlen hma hian Pathian chuanin Isua pa Josefa hnenah warning a lo pe lawk diam tawh a ti hian a sawi a ni. Helai Pathianina Josefa hnena a thusawi hi ngun takin lo ngaithla ila. Thuthlung hlui lama Israel tih leh thuthlung thar lama Israel tih hi kan lo compare chat chat dawn nia. Ti hian a sawi ni. Tho la naute leh a nu hruai la Aigupta ramah tlan bo rawh. Ka hrilh leh hma loh che zawng chutah chuanin awm reng ang che tiin a sawi a, Mathaia Punghnih chang 13 ah. Tichuan an chhungkua chuan Aigupta ramah an tlan chhe ta a. Helai hian Aigupta ram hi inhumhim nan an hmang tih hi lo chhinchhiah ila a tha nge. Jakoba te kha thlir let leh ta ila, ngaihtuah let leh ta ila, Aigupta ramah tho hian inhumhim nan an lo tlan chhe tawh a. Tram a tlak nasat em avangin Aigupta ramah chhanhima an awm theihna turin inhumhim nan an lo tlan chhe tawh a ni. Tichuan, Josefa, Mari leh Isua chu Heroda thih hma loh zawng Aiguptaah chuan an awm ta reng a. Mathai bunghnih chang sawmpangah ti hian kan hmu a. Tin, Heroda thih hma loh zawng chutah chuan a awm reng a. Lalpan zawlnei kaah ka fapa chu Aigupta ram ata ka ko chhuak a tia a sawi kha a lo thlen theih nan tiin kan hmu a ni. Tuna kan chhiar zawh chiah khan kan ngaihtuah chiang em? Mathaia hian Hosea bung 11 chang khat ami kha a rawn la chhuak a. He Hosea bung 11 chang khat hian tu chungchang nge a sawi kan tih chuan Israel hnam Jakoba thlah te literal Israel kan tih te kha a sawi a ni. Mahse, Thuthlung Thar, New Testament, bu-a bu hmasa ber Mathaia ve thung erawh chuan Zawlnei Hosea thusawi kha Isua a rawn thleng famkim dawn a ni tiin a rawn puang chhuak ve ta thung a ni. Israel tih hman ran a nih kha han en let leh ta ila, mi pakhat Jakoba hnenah he thlarau lampang hming hi pek a ni a, chu a hming thar chuan thlarau lama hnehna nun a neihna kha a lantir a. Chutiang chiah chuan Thuthlung Thar bu, New Testament, bu-a bu hmasa berah Pathian Fapa, Prince with God, maw Pathian Fapa chu tunge Isua chungchang sawi nan hman a rawn ni ve leh ta chiah a ni. Israel hnam leh Isua chanchin a in parallel dan, a kal thian dan a kha kan lo chik em? Hetiang anga ang a in parallel dan hi a ngaihnawm em em mai a, chu chu kan en chhunzawm zel dawn a ni. Jakoba fapa Josefa khanin mumang a nei tih kan kan hria a, mang nei a te pawn te a ni kha tiraw Josefa kha. Tichuanin khatia mumang a neih zawh khanin Aigupta ramah an kal ta. Genesis bung 37 chang 34 kha kan en chuanin kan hmu thei ang a. Tichuan Thuthlung Thar, New Testament, lamah pawh Josefa, Isua pa, an hming chu inang chiah a nih chu, Josefa khan mumang a nei ve leh a, Aigupta ramah an kal ve leh chiah, a in parallel ta chiah a nih chu. Tichuan Thuthlung Hlui, Old Testament, lamah khan Israel fate Aigupta atanga a koh chhuah dawn khan Israel hnam chu ka fapa tiin a ko a, Exodus bungli chang 22 ah. Isua Aigupta atanga a koh chhuah leh khan ka fapa chu Aigupta ram ata ka ko chhuak a ti ve leh ta chiah bawk a ni, chu a in parallel zel. A kal thiang zel. Tichuan Israel faten Aigupta ram an chhuahsan khan tuipui sen an pal tlang a. Korinth thawnkhat bungsawm chang hniah chu tuipui sen an kanna chu Baptist-in an awm tiin a sawi a ni. Mathai bungthum kan en chuan Isua kha Jordan luiah baptisma a chang ve leh chiah bawk. Khatia baptisma an chan chiah khan a pa chuan, Hei hi ka fapa duh tak ka lawm em em chu ni tiin a rawn puang leh ta bawk a ni. Israel ten tuipui sen an kan zawhin kum 40 thlalerah hun an hmang a, chutiang chiah chuan Isua pawhin baptisma a chan zawhin thlarau hruaiin thlalerah ni 40 hun a hmang ve leh chiah bawk. Ni 40 a ral chiah tiin Setanan a rawn thlem a, Chu thlemna chu Pathian lehkha thu hmangin Isua khan a lo chhang thla a. He Pathian thu Setana a chhan thlakna Pathian thu Isuan a lak chhuah hi Israel ten thlalera kum 40 hun an hman chhunga Pathianin a pek Deuteronomy bu atangin a la chhuak ve leh chiah bawk. Enge awmzia niang le? Tiraw, mak khawp mai. Thil lang chiang em em chu Isua hian Israel ten thlalera an zawm theih loh kha a point te te in a rawn la chhuak a. A awmzia chu amah Isua kha Israel tak tak, Pathian Lalfa, sual zawng zawng chunga hnehtu tak tak chu a ni. Sual zawng zawng chunga hnehtu tak tak chu a ni tih hi. Sual zawng zawng chunga hnehtu tak tak chu a ni tih a rawn puang chhuak a ni tih kan hriatthiam a pawimawh a ni. Mi a tihdam zawh khan Mathaia bung 12 chang 60 atanga 20 hi in lo chhiar ila. A chanchin puan loh tur an hnenah a ti tlat a, Zawlnei Isaia'n en teh u ka chhiahhlawh, ka thlan, ka duh tak, ka rilruin a lawm em em a hi, a chungah ka thlarau ka dah ang a, tichuan Jentail te hnenah rorelna thu a hrilh ang. A hnial lovang a, a au hek lovang. Kawtthlerah te pawh tuman a awn hre hek lovang a, hneh tura rorelna a tirh chhuah hma loh zawng, luangsawp a ti tliak fithla lovang a, lakhu pawh ti mit lovang tih kan hmu a. Mathaia'n hei hi a ziak nawn leh a, Zawlnei Hosea pawh khanin he thu bawk hi a lo sawi a, lo ziak a nih kha. Amaherawhchu chu a original tak a ziahna hmasa ber, he thu inziahna hmasa ber kan hmuh chu Isaia bung 42 chang khat atanga chang thum kha a ni a. Hei hian a rawn sawi chu Thuthlung hlui Old Testament lamah chuan Israel hnam sawina kha a ni a. Amaherawhchu New Testament bu a bu hmasa ber Mathaia hianin he Isaia'n Israel hnam, literal Israel chungchang a sawina hi Isua Krista a famkim a ni tih kha a rawn ziak nawn leh tlat mai nih chu. Tichuan in lo en chhunzawm ta ila, Psalm 80 chang riatah Israel chu grape hrui tiin a ko a, Isua'n Johana bung khat chang 15 kei hi grape hrui tak ka ni, tiin an sawi ve leh chiah bawk a. Tichuan, Zawlnei Isaia'n Isaia bung 41 chang riatah Israel chu Abrahama thlah tiin a sawi a. Tirhkoh Paula chuan Galatia bung thum chang 16ah, Tin, Abrahama hnenah a ni thu chu tiamin a awm ni. A chi thlah hnenah pawh mi tam tak chung thu sawi angin chi thlah te hnenah pawh a ti lova, mi pakhat chung thu sawi angin i chi thlah hnenah pawh a ti a ni zawk e, chu chu Krista chu a ni, tiin Isua chu Abrahama thlah a nih thu a rawn nem nghet ve leh ta chiah bawk a ni. Chu a in parallel zel, kan lo hmu thiam ang chu maw, a in parallel zel a ni. A kal kawp zel. Thuthlung hlui Old Testament huna Israel sawina kha, literal Israel sawina kha thuthlung tharah chuanin Isua a rawn famkim, Isua sawina a ni zel tih kha helai hianin kan hmu thiam thei a ni. Exodus bung li chang 22 ah Israel chu ka fapa, ka fapa piang hmasa ber tiin a sawi a. Tirhkoh Paula'n Kolosa bung khat chang 15 Isua chu thil siam zinga piang hmasa ber tiin a sawi ve leh ta chiah bawk a ni. Thuthlung hluia Israel a kha thuthlung thar lamah chuan Isua sawina atan rawn hman A ti a ni ta zar zar mai nih chu. Heng atanga lang chiang em em chu Isua hi Israel tak tak, Pathian Lalfa dik tak, Pathian Fapa dik tak, sual hnehna nun a taka nun chhuahpui tak tak Isua hi a ni tih hi chiang takin helai hian kan hmu a. Israel tih a pian dawn khan Israel tih khanin thlarau lampang nun kha a rawn tarlang a. Jakoban a sual zia inhriat a, Pathian a buan a, Pathian a innghah pumhlum zia kha Israel khanin a rawn kawk a nih kha. Chu Israel nihna tak tak chu Isua a rawn famkim a, Isua kha Israel tak tak chu a ni tih kan hmu thei awm e. Thil ngaihnawm deuh mai a la awm a, Genesis leh Exodus-a Israel tih sawi lan a nih hian mi pakhat Jakob-a chauh kha a kawk lo va, a thlahte zawng zawng pawh kha Israel tih a sawi vek an ni. A laite kha chik lawk ang aw. Thuthlung hlui Old Testament-ah khanin Bible-a Israel tih a lan reng reng khanin mi pakhat chauh Jakob-a chauh kha sawi na a ni lo va, Jakob-a thlahte zawng zawng kha Israel kan tih hianin kan sawi tel vek a ni. Chutiang chiah chuan thuthlung thar hunah Isua kan tih hian Isua kha Israel tak tak a ni a. Thuthlung thara Israel kan tih hian Isua kha Israel tak tak a ni a. Marawh chu Israel ah chuanin Isua chauh kha kawk ta lo va, Isua thlah, Isua ringtu, Isua pawmtu, Isua innghat zawng zawng te kha Israel an ni tihna a lo ni ta a nih chu. Tirhkoh Paula'n Isua chu Abrahama thlah tih kha a sawi a. A sawi zawh hnu chiah Galatia bung thum chang 24 ti hian a sawi chhunzawm nghal a ni. Tin, Krista ta in nih chuan Abrahama thlah thutiam anga roluahtu tur te in ni tiin a sawi nghal a nih chu. Engtin nge tih le? Isua ta in nih chuan thutiam anga roluahtu tur te in ni a ti. Thuthlung thar hunah Israel tih hian mi pakhat A Isua, hnehna nun nun chhuahpuitu Isua Krista chauh kha a sawi lo va, Isua Krista ta te zawng zawng, Isua Krista ringtute zawng zawng sawina a ni leh ta chiah bawk a nih chu. Isua ringtute chu Abrahama thlah nihna nei an ni a, tawngkam dang chuan Kristian Isua ringtute chu thlarau lampang Israel te an ni tihna a nih chu. Sinai tlang bul thutah khan Israel hnam 12 te hnenah Pathianin thuthlung a pe a, ran kha kha thuthlung nem ngheh nan khanin hlan a ni bawk a ni. Exodus bung 24 chang rit ah ti hian kan hmu a. Chutichuan Mosian thisen chu a la a, mipuite chu a theh a, Ngai teh u, Lalpan heng thu zawng zawng chungchang thua inhnena thu a lo thlun tawh, thuthlunna thisen a nih hi, a ti a, tiin. Kha thu an thlun khanin ran thisen hmang a nem ngheh a ni. Isua pawh khan a rawngbawlna hun tawp lamah khan Pindan chungnungah a zirtir 12 te hnenah khan Mathai bung 26 chang 28 kan en chuan hei hi ka thisen sualte ngaihdam nana mi tam tak tana chhuak tur thuthlunna chu a ni tiin thu a thlun thu kha a rawn puang a, chu a thuthlung chu ran thisen a nem nghet tawh lovin ama thisen ngeiin Calvary Cross-ah khan nem ngheh a ni ta a ni. Chumi awmzia chu Abrahama thlah dik tak Isua Krista chuan thlarau lama Israel-te tan thuthlung thar a siam a ni tihna a nih chu. Pathian thu hmu thiam tak tak tur chuan Israel mi nihna pahnih hi Kristian-ten kan hmuh thiam ngei ngei ngai a. Tirhkoh Paula pawh hian Israel chi hnih, Israel nihna pahnih Chiang takin a sawi lang a, tisa Israel leh thlarau lama Israel kha chiang takin a sawi lang a ni. Rom bungkua chang ruk atanga chang riatah khan Israel-a thlahte chu Israel mi an ni vek lo. Abraham-a thlahte an nih avangin an zain a fate an ni vek hek lo. Isaka ah hian i thlahte an ti ang tih a ni zawk. Chu chu tisa fate chu Pathian fate an ni lo va, thutiam fate chu Abrahama thlah a ruat an ni zawk tihna a ni, a ti a ni. Helai hian tunge thutiam a tih chu? Isua a ni. Isua chu Israel tak tak a ni a, Isua chu Israel tak tak a ni a. Tichuan, chu Israel tak tak Isua fate chu amah ringtu te kha an ni a, chu chu Abrahama thlah te an ni zawk a ti a nih chu. Korinth thawnkhat bung sawm chang sawm pariatah chuan ti hian kan hmu a, tisa lama Israel tih a sawi lang a, chu chu mihring chi atanga Israel fate sawina a ni. Galatia bungruk chang sawm parukah Pathian atanga Israel te an awm thu a sawi leh a. Judate leh Jentail-te chu Isua Krista rinna kaltlangin Pathian atanga Israel nihna min neihtir dawn a ni tih hi thuthlung thar zirtir a ni tlat mai nih chu. Thuthlung hlui lamah chuanin Israel nihna chu tisa a inthlahchhawnna atangin Israel a nih theih a. Amaherawhchu chu thuthlung thar lamah ve thung erawh chuanin chu Israel mi, Pathian Lalfa, Pathian buana hnehtu nihna chu chi thlah lampang zawnga neih chi a ni ve tawh lo va, Isua, Israel tak tak rinna kal tlang chauha neih theih a ni ta thung tihna a nih chu. Ti hian Galatia bung thum chang ruk leh chang sarihah tirhkoh Paula bawkin a lo sawi leh a, Abrahaman Pathian a ring a, tin, chu rinna chu a felna a ruat a ni ang khan. Chutichuan hre rawh u, rinna a awmte chungte ngei chu Abrahama fate an ni. A ti leh ta daih mai nih chu. Abrahama fa dik tak te chu tute nge? He laia ama chi atanga hnam rawn indin Jakoba thlah te kha sawina a ni tawh lo va, rina rinna a awm te, Isua ringtute kha Abrahama fate an ni a ti daih mai nih chu. Abrahama chuan rinna a nei a, chu chu a felna a ruat a ni a, chu rinna neitute chu Abrahama fa Israel tak tak te chu an ni. He thu hi Baptistu Johana pawh khanin a lo hre chiang em em mai a. Farisai te leh Sadugai ten baptisma a chantir mai theihna chhan zawhna khirh tak an zawh tum khan ti hian Baptistu Johana'n a chhang a. Mathaia bung thum chang ku atanga chang sawmah, Abrahama kan thlahtu a nia lawm tiin Inngaihtuah suh u. Pathianin heng lungte hi Abrahama thlaah te a dintir thei e ka tih cheu hi tuna pangin thing bul tinah hreipui an dah ta. Chutichuan thing tin rah tha a rah lo apiang an kit a, meiah an paih thin tiin a chhang a ni. Farisaite leh Sadugaite kha Tisa Israel te an ni a, mahse Abrahama anga rinna erawh an nei lo. Chuti chung chuan a thlah te ah an inchhal ru em em mai a. He bumna hi Baptist chu Johana chuan a ruh lang ret rawtin a tarlang a. Chutiang ang chuan Abrahama thlah ah Israel ah inngai reng reng suh u. Pathian hian a duh phawt chuan heng lung atang te pawh hian Abrahama thlah tak tak te chu a dintir thei ni. Abrahama rinna ang nei lo apiang chu kih an ni vek dawn a, meiah paih an ni ang. A ti ta hmiah hmiah mai nih chu. Heng atang ringawt pawh hian tisa atanga inthlahchhawnna mai kha chu a tawk lo hle tih a lang a, rinna leh Isua nena inkungkaihna tel lo chuan tisa Abrahama thlah nihna kha engmah awmzia a nei lo a ni. Kan hrethiam ang chu maw? Tiraw, Israel mi nihna tak tak zawka chu a thlah lampang kha ni lovin, tisa a inthlah chhawnna lampang kha ni lovin, Isua rinna atanga neih theih chauh a ni a. Isua thinlung taka pawma ringtu tak tak te kha Israel mi nihna an ni. Chutiang anga Israel nih tum ve ringawt kha chu meiah paih an ni vek dawn, hal ral an ni vek dawn a ti a ni. Isua pawh khan hetiang chiah hi a zirtir dan a ni a. Mite chuan, Abrahama chu kan pa ni an ti a. Isua erawh chuan Johana bungriat chang 30 pakuana Tin, anni chuan a hnenah, Kan pa Abrahama a ni, an ti a, an chhang a. Tin, Isua'n an hnenah, Abrahama fate in nih chuan Abrahama thil in ti ang chu, a ti daih mai nih chu. Abrahama fate in nih chuan rinna in nei ang chu. Nimahsela tunah mi tha in tum si. Pathian hnen atanga thutak hrilhhretu cheu ka ni asin. Abrahama zawngin hetiang hian a ti lo ve. A han ti ta khawl khawl mai nih chu. Anni chuan Pa pakhat chauh kan nei Pathian chu an han ti leh hram a. Isuan Pathian in Pa a nih chuan nangnin min hmangaih ang chu Johana Bungriat chang 44 naah tiin a chhang a ni. Nangni zawng in pa Diabola hnena chhuak in ni a, in pa duhzawng tih in duh a ni. A ni, a ni chu a tir ata tual that a ni. Thutakah a awm lo. A chhungah thutak reng a awm lo avangin Dawt thu a sawiin ama tihchhuah a sawi a ni thin, dawthei a ni si a, dawt pa pawh a ni, a ti leh ta khawl khawl mai nih chu, a dim lo khawp mai. Abrahama kan pa ni, Abrahama thlah te kan ni tiin thlahtute atanga Israel an nihna kha an chhuang em em mai a, mahsela Isua chuan in ni lo, Abrahama thlah ni lo chuanin Abrahama thil tih ang kha in ti ang chu, rinna in nei ang chu, Abrahama thlah ni tak tak ulang chuan min hmangaih ang nangni chuan. Abrahama chuan hetiangin a ti dawn lo reng reng. Chuvangin Abrahama kan pa in tih hi in dawt in sawi mai mai a ni. In pa dik tak chu Abrahama ni lovin Diabola zawk a ni, Setana zawk a ni. Ani chu dawthei a tir ata tual that a ni. A ti khawl khawl mai nih chu. Vawiinah hian mi tam takin Israel fa tuna Israel rama awmte tisa atanga Israel nihna la inrochun te khu Pathianin la duhsak bik tlat turah an ngai a. Mahse heng kan sawi zawng zawng atang pawh hian chutiang chu Pathian rilru a nih loh zia a hriatthiam theih viau tawh a, kan la sawi zel anga a fiah tulh tulh dawn bawk a ni. Isua hian Juda thenkhat Israel-a inchhal, Abrahama thlah nia inchhal te chu pawnlang takin Pathian hnung an zui a, an thinlung takin an zui lo tih a hrilh a. Rinna an nei loh avangin Abrahama thlah an ni lo a, Diabola thlah mai an nih zia chiang takin a hrilh khawl khawl mai a ni. Chutih rualin tisa a Israel ho zingah pawh Isua ring erawh an awm ve nual tho a, entir nan Nathaniela te ang kha lo tarlang ta ila. Isua'n Nathaniela'n Messia a ni tih a ring tih a hriat khan Johana bungkhat chang 47 ah, En teh u, Israel mi tak, ngamthlemna reng nei lo saw, tiin Nathaniela chu Israel mi tak tiin a sawi a ni. Thlahtute atanga Israel mite kha Israel a ni lo tiin a hnawl vek lo va, amah Isua chu Messia a ni tih ringtu tu pawh Juda hnam an ni emaw, Zentel an ni emaw, Isua ringtu apiang te kha Israel mi Abrahama thlah an ni tih hi Isua zirtirna a ni. Israel-ah chi hnih an awm angin Juda-ah pawh chi hnih an awm ve leh a, tisa taka Juda thlah leh thlarau lama Juda te an awm ve leh bawk. Pathian dan bawhchhe thin Judate leh thlarau lama hnehna nun nun chhuahpuitu Judate an ni. Paulan ti hian Rom bung hnih, chang 70, hnih nga atanga hnih ruk, hnih rit atanga hnih kuah ti hian a sawi a, in lo chhiar ila. Nimahsela nang Juda hming pu i ni si a. Dan chu i rinchhan a, Pathian i chhuan a, dan zawmtu i nih chuan serhtan chu a sawt tak zet a ni. Dan bawhchhetu i nih erawh chuan i serhtan chu tan lo ang mai a lo ni tawh. Chuvangin serhtan lo miin dan thuruatte a vawn chuan a serhtan loh tan anga ngaih a ni dawn lo vem ni? A lang maia Juda mi ni chu Juda mi tak a ni lo va, a langa tisa maia serhtan chu serhtan tak a ni bawk hek lo. Amaherawh chu a lang mai ni lo va, Juda mi ni chu Juda mi tak a ni a. Tin, serhtan tak chu rilru lama tan a ni, lehkha thu maiah ni lovin thlarauah a ni. Chumi chuan mihring fak a hlawh lo va, Pathian fak a hlawh zawk a ni, a ti. Helaia Paul a sawi awmzia hi kan man ang chu maw? Abrahama thlah nih avanga Juda nia inchhal, mahse Pathian dan bawhchhe si te chu Juda tak an ni lo. Chung mite chuan serhtan eng ang mahse serhtan lo anga ngaih an ni dawn tho tho. Pathian ngaihah chuan Zentel mi ang an ni. Chutih rualin Zentel mi serhtan lo ten Pathian dan thuruat te a zawm ve thung chuan serhtan loh pawh ni sela serhtan anga chhiar sak an ni dawn. Pathian ngaihah chuan chutiang mite chu Juda tak an ni. Serhtanna tak tak chu rilru thinlung taka Isua rin a ni a, Juda mi nihna tak. tak zawka chu tisa lama innghat ni lovin thlarau lama piantharna a innghat zawk a ni tih hi Paula zirtirna a ni a. Hemi thuah hian Baptistu Johana te leh Isua te nen hianin an inpumkhat hrauh mai a. Tirhkoh Paula'n Philippi bungthum chang thumah keini Pathian thlarau zara Pathian bia leh Krista Isua chhuang leh Tisa chunga rinna reng nghat lotute hi serhtan ho kan ni zawk si a, a ti a nih chu. Serhtanna tak tak, Israel mi nihna tak tak chu a lang mai a, tisa a serhtan ni lovin thinlunga Isua ringtu tak tak te kha serhtan tak tak zawk kan ni tiin Tirhkoh Paula'n a sawi daih mai nih chu. Pawimawh khawp mai. Isua Krista chhuangtu mi piangthar apiang te chu khawvel hmunah pawh awm ila, Israel ramah maw, America ramah maw, Korea ram, Japan, Africa ramah, India ramah, Mizoramah pawh awm ila, Israel mi nihna tak tak zawka chu tisa a serhtan, tisa a hnama inchhui luh lampang ni lovin, thinlung a serhtan, Isua rinna neitute zawng zawng kha Serhtan te kan ni, Israel mi kan ni, tiin Tirhkoh Paula te, Lal Isua te, Johana te khanin inpumkhat thapin he zirtirna hi an nei a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Tichuanin en ta zel ila, tisa a Juda te Zentel an nih daih zawk dan te, Zentel nia sawi fo thin rinna a zara Israel tak tak zawk kan nih daih dan te kan hrethiam a nih chuan chu chuan khawvel tawp kan thlir dan tur pawh a thlak danglam dawr thei dawn a. Thuthlung hlui, Old Testament lama Pathian thuthlunpui Israel fate kha Pathianin la duhsak zel dawn nia kan ring a nih chuan tuna Israel ram leh Jerusalem khu khawvel indopui, Armageddon indona laimu ber ni tur angin kan thli reng dawn a. Mahse, Israel mi nihna tak tak zawk chu tisa lam ni lo. Thlarau lam thil, Isua rinna kal tlanga Israel nihna a ni zawk a ni tih hi kan hmu thiam ve thung a nih erawh chuan hrilhlawkna bu thupuan te kan hriatthiam dan a dang vek ang a, thupuan buaina sawi tum tak pawh kan hrethiam zawk dawn a. Tuna Israel ram kan tih khulai Jerusalem-a khu hrilhlawknaah hianin awmzia a nei tawh lo, khulai khuanin kan thlarau nun nen inkungkaihna a nei tawh lo tih hi kan hmu thiam thei dawn a ni. Chutiang a ni lova, Israel mi nihna tak tak zawk hi thlarau lam a ni tih hi kan hmu thiam thei lo a nih chuanin Jerusalem lam hu kan la hawi thup ang a, tawpna hun nena la inkungkaih tlat nei turin kan ngai ang a, tin chu mai bakah a uar fal te phei chuanin Juda hnam tak tak emaw kan inti ang a, Israel hnam tak tak emaw kan inti ang a, langin serh kan tan ang a, Israel rama pem lut zingah pawh hianin kan la tel chhunzawm ve ngei ngei dawn a ni tih hi a lang chiang em em mai a ni. Chuvangin tuna kan zir lai hi a pawimawh lutuk. Israel nihna tak tak zawka chu Isua rinna kaltlang chauh a neih thei a ni. Tisa Israel mi nihna hi Israel mi nihna a ni lo, Abrahama thlah nihna a ni lo tih hi Bible zirtirna a ni tih hi chiang taka kan hriat a ngai a ni. Tirhkoh Paula thusawi bawk hi i han en leh ta ila, Rom bungkua chang hnih atang hian, bungkua chang hniah, ka thinlungah hian hrehawmna nasa tak leh lungaihna reh thei lo ka pai sin, ka unaute, tisa lama ka chipuite aiah hian kei hi Krista hnena tih hran khawpin an chhe dawngin awm hial ila ka ti si a, Israel mi an ni si a, fa nihna te, ropuina te, thuthlung zawng zawng te, dan pekna te, Pathian rawngbawlna te thutiam zawng zawng te an ta a ni, a ti. A mi, ama mi, a hnampui, a chipui Israel te avangin a rilru a hah hle tih helai hianin kan hrethiam thei a, dan an hnenah pek a ni a, rawngbawlna Israel hnam kaltlanga thawh zawh Pathianin a tum bawk a, mahse An ni, Israel tak tak kan tih hei, tisa Israel te lahin an bengkhawn lo ropui mai si a, chumi avang chuanin tirhkoh Paula hian hrehawm a ti em em mai a, a unaute kha a vei em em mai a ni ti hian a sawi chhunzawm a, Israel-a thlah te chu Israel mi an ni vek lo ve, Abraham-a thlah te an nih avangin an zain a fate An ni vek hek lo. Isaka ah hian i thlah te an ti ang tih a ni zawk. Chu chu tisa fate chu Pathian fate an ni lova, thutiam fate chu Abrahama thlah a ruat an ni zawk tihna a ni, a ti. Abrahama hian fapa pahnih a nei a, Ismaela leh Isaka an ni a. Ismaela chu thutiam ang ni lova an fa, anmahni tisa remruatna avanga an fa a ni a. Isaka ve thung erawh chu Pathian thutiam ang taka an fa a ni thung a ni. Tirhkoh Paula hian Ismaela chu Isua Krista ring lo, Juda, tisa a Juda, tisa a Israel entirtu atan a hmang a. Isaka ve thung erawh chu Isua ringtu Judate leh Zentelte tu pawh Isua ringtu apiang entirtu ah a hmang thung a ni. Galatia bungli chang 28 ah tichuan unaute u, Keini hi Isaka ang khan thutiam fate kan ni tiin a sawi a ni. Isaka chu rinna avanga Isaka thlah, Jakoba thlah, Abrahama thlah, Israel fa sawi nan a rawn hmang a nih chu. Vawiinah hianin Israel mi nihna tak tak hi a lang mai a sertan. Tin Israel hnam Manase thla inchhui luh Tin, Israel rama zuk pem lampang kha Israel mi nihna a ni lo va, Isaka thlah nihna a ni lo va, Abrahama thlah nihna a ni lo va. Abrahama thlah, Isaka thlah, Israel mi nihna tak tak zawka chu thlarau lama piantharna, Isua rinna hi a ni zawk tih hi kan Bible zirtirna a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Tichuan, helai thu hi tihian i lo khaikhawm dawn ta ila. Pakhatna chuan Galatia bungthum chang 60 a a lan danin Pathianin Abrahama thlaah thutiam a siam tih kan hmu a. A dawt lehah chuan Rom bungkua chang sarih sawi danin Abrahama thlaah thutiam chu Isaka chhunzawm zel a ni a tih kan hmu a. Tichuan a pathumnaah chuan Isaka chu Abrahama'n Pathian thutiam a rinna angin a lo piang tih kan hre bawk a. Tichuan a palinaah Isaka chu rinnaah Isua pawmtu apiangte a lo entir. Galatia bungthum chang 14 ah te khan kan hmu a. Tichuan a pangana Isua ringtu apiang Juda emaw Zentel te emaw chu Abrahama thlah tak tak te zawk an ni tih hi kan Bible ina min zirtir dan a ni. Tichuan A parukna he a thlah a tih hi Krista avanga Israel te an ni. Tisa a Israel kha Abraham a thlah tih hianin a sawi tum a ni tawh lo. A dawt lehna a pasarihna chuan Pathianin he Israel atang hian a ruahmanna te chu a ti puitling dawn a ni. Khu Israel ram a awm mek Israel nia inchhal te kal tlang hian Pathian hian rawngbawlna hna hi a zo dawn lo a. Isua Krista rinna neitu zawng zawng mi piang thar te kal tlangin rawngbawlna hi Pathianin a thawk zo dawn a ni tih hi Galatia bung thum chang 29 te, bung li chang 28, bung ruk chang 14 atanga 16 te hian chiang takin an sawi a ni. Pathian chuan thuthlung hlui lama a thutiam kha Isaka thlah te atangin a ti puitling dawn. Chumi awmzia chu Abrahama anga Isua ringtu khawvel mihring zawng zawng te kal tlangin a ti puitling dawn tihna a ni. Abrahama thlah, Isaka thlah, Israel nihna hi hnam tuaima bik sawina a ni lova, thisena inthlah chhawnna lam a ni lova, mimal rinna innghat a ni. Rawmbungkua chang riatah, chu chu tisa fate chu Pathian fate an ni lova, thutiam fate chu Abrahama thlah ruat an ni zawk tihna a ni, tiin chiang takin a sawi. Tuna tisa inthlah chhawnna hmanga Israel emaw, Israel hnam peng pakhat Manasea thlah a inchhui luhna hmang emaw hian Pathian thutiam hi hlen chhuah a nih kan beisei tur a ni lova. Mi tu pawh Isua chu Mesia a ni a, kan tana thi a tho leh a ni tih kan rin hma chu eng ang pawhin serhtanin tan lo mah ila, Israel hnam bo kan ni tih inhriatna emaw, hriat lohna emaw pawh kha ni sela, Isua rin a tel lo chuanin engmah awmzia nei lo tih hi kan hriat nawn awn awn a ngai a, uar takin chu chu kan han sawi nawn leh thin a ni. Tun tum video bika a tawp nan Mi tam takin Israel mite Pathianin a thlauh thla tawp lo, a duhsakna a la lantir dawn a ni tia Ṭanfung an siamna chhan pakhat Bible chang lo en ho leh lawk ila. Rom bung 11 chang khatah Tirhkoh Paulan a nih leh Pathianin a mite chu a paih thla em ni? Hnai lo ve. Kei pawh Israel mi, Abrahama thlah Benjamina hnam ka ni si a, tiin a sawi a. Hemi hmang hian Pathianin Israel mite hi A thlauh thla tawp lo, hun tawpah duhsakna an la dawng leh bik ang, an la piang thar leh vek dawn tiangin ṭanfung an siam ṭhin a ni. Helai thu hi in han en ho lawk teh ang. Tirhkoh Paula ṭawngkam aṭang hian Israel mi, Juda mi te chu khawngaihna kawngkhar hnan ang hrima thlauhthlak tawp an nih loh zia a hriat a. Paula'n Pathianin a mi Israel te chu a thlauhthla paihthla lo tih a sawi. Zawhna awm ta chu tute nge Pathian mite chu? Paula hian tihian a sawi zawm zel a, Eliza hun laia tluksanna nasa tak lo thleng a sawi chhuak a. Chutih lai chuan Pathianin Eliza hnenah, Baal hma ṭhingṭhi ngai lo mi sang sarih, keima tan ka la zuah reng a ni, tiin a hrilh a nih kha. Eliza hun lai pawh khan Israel chi hnih, pakhat milem Baal bia, pakhat Pathian nung bia an awm tawh tih kan hmu a. Tichuan, Paula'n a sawifiah chhunzawm a, chutiang bawkin tunlai pawh hian khawngaih a thlan ang zelin a la bang chu an la awm, a ti. Eliza hun laia milem hma kun ve duh lo a la bang an awm ang chiah khan tunah pawh hian Juda zingah mi rinawm tlat Amah pawl ang bawka khawngaihna avanga rinawm tlat an la awm a tihna a ni. Thuthlung hlui hun lai khan Pathianin milem be mite chu ka mite in ni lo, Hosea bungkhat changkua a ti a. Pathian thuthlung thar, Isua inhlanna pawma an thinlunga Pathian thupek ziah sak te erawh chu ka mite an ni ang tiin Hebrai bungriat chang sawmah a lo sawi bawk. Heng atanga lo lang ta chu Pathian khawngaihna ringa mi rinawm tlat Israel mi a la bang te pawl a ang tihna a nih chu. Khatiang kha Pathianin a paih thla reng reng lo. Mahse le Isua ring ve duh hauh lo te erawh paih thlak an ni a, a hranpa khawngaihna la lantir leh tlat tura zirtirna Bible-ah a lang lo hrim hrim tih hi kan hriat a pawimawh em em mai ni. Israel mi tak tak mi rinawm te hi Eliza huna mi sang chuang an awm ang khan vawiinah hian mi tam tak Pathian laka mi rinawm tlat Israel mi, Isua Krista thihna leh thawhlehna avanga amah pawmtu mi engemaw zat Juda ho zingah leh Jentail tia kan sawite zingah hian mi tam tak an awm a, chung mite chu Abrahama thlah dik tak, Israel mi dik tak te chu an ni a, chuvangin Israel hnama inrin luh ve ringawtna te Hrilh lawkna hrilhfiah nana Jerusalem kan la hawi thup thin te, Pathianin tisa Israel a duhsak bik tlat anga kan rin na thin tarmit hi hlip thlain Pathianin mi zawng zawng hi ang khat vekin a thlir vek tawh a, amah lal leh chhandamtu a pawm apiang te chu Pathian fa Israel tak tak te kan ni tih hi i hrethiam theuh ang u, a tul dan a zirin Daniel hapta te pawh kan la zir ho zel dawn nia. Khang te kha tun tuma kan zir lai chu ni sela, khang kan zir lai te khanin Israel mi nihna dik tak chu thlarau lama pian tharna a nih zia te hrilh lawkna ah hian khulai Jerusalem khawpui, Israel rama Jerusalem khawpui khuan awmzia tak tak a neih tawh loh zia te A hranpa a Pathianin Israel mi duhsak bik tur anga kan ngaih tlatna thin te kha a dik loh zia min hriatthiam tir kan han beisei a, Israel mi nihna dik tak chu thlarau lama pian tharna hi a ni tih te a kan hriatthiam ka beisei tlat a ni. Tun tumah chuan kan duh tawk mai ang a, lehpekah a tul dan a zirin Daniel hapta te pawh kan zir chhunzawm zel dawn nia, Pathianin a thu kan zir te kan za tan malmin sawmsak theuh rawh se. Amen.